Ole ama sain ka subscriber zom tak tak te u le mel tha tak tak te u mel che ho pokha lo zam reng reng su mel che ho pokha sakruang moina zong chui le mei tura khon u duan ani e mi ko vela chuan thlan khura kan lut vek don ani mel che po mel tha po apui mo ber zok chu ril ru center fresh inia ril ru he center lai taka fresh chuan kan mui em ani kan ril ru chung ril takhi thianghlim se kan hlim ani chu tiang bokin tunah hian keipo thing ke ek meka hei thing ka sat meka khiang sat ani loin thing ka sat mek ani a chan chu science chu a soi ni lo a ti zawk ani e heti hian ka sat lo chuan ka pumpui hian a tuar dawn sia chaw chhumna ni ve bawk sia bel chhumna ni ve bawk sia ti hian ka sat pop mai ni thing te kan nei lo chuan thenom pa kuta da ngot chi ni lo thenom pa khongin ei thing tur ka nei lo min lo thing in lo eksak te tila du don der si lo chumi wangin mani na len hi tha ka tia baka ti chu mani cho kompon ka hlim thei mai ti hian karil ru hi a tha chu kin ti lo ma se karil ru hi anuam pang